tuma hian clear mun pakata lei nuaya mihring chengte chanchin tlem azong atlang pui kan ron lor deuh top dona seidon chuan soitur tam tak a omanga amai ro chu apoi mo chin deuh chia ha kan ron soidona ama sa in channel te mino subscribe sak thei mi lo turin ka cha du chuni kum sang ka zakwa som panga bor vela mun hing thang tak pakhat an lo ti chu South Australia omin helai mun hi thale ram ro tak lum tak ni in 50 degrees Celsius sky patrep thin ani an lo ti a lei nuai fit som ni paruk atanga som sari pania thuka mishing te chengin chumuna chuan mi then khat mi sang khat jasari borvel te chuan mun khuarin chen nan tak an lo mang thin na an lo ti a room thatak tak te chen na tlakin siamin restaurant te in khom na biak in tele mun poimo tak tak in fiam na mun te chenin an lo siama amuna tlo thin te phei chuan mak an ti in mi khwal thlen na mun poimo te thlenga an siam chu khwal jin te hip tu pakhat ani an lo ti hiala chutiang tak chuan le nuai langsar si lovin mi hip turin chen na mun wam tak chu an lo siama chu kupar peti an lo ti na chan chu ani a chu mun poimo le mi ngai hlut ani thina a chan chu chulai mun chu ro tak lup tak ni ma sela thil hu lai chhuana mun pakhat ani Opal capital of the world anti hial ani a Opal peti hi thil hu tak le thil shalman tak ani a helai muna hian atambik em ni in an soya ama ero chu helai muna thil lai chuak tu te na thok te hian harsat na sang an tok ve thina khwa alum em awang hian du angin na atho thei lo an lo ti ve buk ani amun ma hi magdang lam tak le thil hlu le wang tak le chhuana tam na ani awang hian khovel la aming tham ema khwal jin tele mi poimo te chuan helai mun hi tun thlenga an tlo po tamna ani an lo ti ani ole kha tun tuma chuan du tok photila next video min lo clear sakle chep turin ka som ngal bok chun